ni tin isua nen ngai thatu zong zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Ava Hlu Em ti kan ngai thla ho le don ani Isaya bung som li pathum chang khat hlau su u katlan to cheu hi in mingin ka kau chewa kata in ni asin he pathian thu hi ami te ama aring tu te min shil nge yani a ama ne na in chen to khovel swal na inati buai reng chin te kan thi nu thleng po a chatuan shim huna pai mai tu kan ni china ni kha mathira eng lo em china ma se pathian chuan afapa iswa khovel ngam na chu min ron peto ani lalpa chu engkim chunga ro rel tu ni in engkim ti thei pathian ani miawa athu lovin engma a umlo engkim hi asiam ani a engkimin athu an oi china ni chuti lai kara keini mishingte adu taka a an puya asiam te hian athu kan oi du chin tlat lo mai hi chu in chut chian kan mamo chin khop mai engma ti thei nei to lo kha Isua Krista awang chuan thil tha kan lo ti thei ve chau ani si a tharau thiang hlim min pek zara engkim ti thei mai cheu kan ni engkim chunga ro rel tu chuan afa min wa tu in engma hi lo tur kan ta na lo to mia lo buma omin swala kan la fo china wang hian lo hi kan nga em mai china ni hi pathian tharau nei tu te hian khovel ni angam tu ni na Krista kan lo nei tu awang hian zam na tur kan nei reng lo pathianin afa pathisen mewa aron tlan du te hi amalama kan hlu in min mangai ni ti hi achiang reng si a thiam lo min chan tir tur ni lova thiam kan chan na tura afa pa po ui lova min pe phal tu hian min ngai to in min ngai sak em ani heti khopa mangai nana sa hian min enkol ani si a kan mamo engkim po min pe ze lang ti hi chu thil chiang sa enga ma hian mang an na tur kan lo nei lo ani zok to hi pathian fa ni om tak hian nungin huai takin lalpa tan i thok to zokang u kan rin na chuan tharau thiang hlim pe kan ni a chu tharau zara chuan hlo tur hi a to lo Krista thiam chang kan ni reng to a thi na in kan chunga thu anei to lova Krista awanga tor na hial po lo thleng ma se thlamwa na umin a huai lo thei to lo zok ani pathianin hlo na tharau min pelova thil ti thei na le mangai na le ril rufel tak nei na tharau min pe zok si a ngai thatu zong te lalpan malsom vek cheu se amen Mizo